le với ni à là Father's Day kan lo sen hian I với ni à con te mai ni lo bin con te le le se wai te I ko pin pa te kan pa te với ni lo ni con song te I present thil lu le liam tham tak pe thi present thi cheu kan cha hwa lên I kan thi na ma ro chu pa lo ni con song te a pin thil pe kan lo te don chewa tuna hian SAY ni da hi om lo chua sipete SAY lama tang khan pali ve local sela chuanin hom nik lama tangi piteri pi ma kini de keni han senta ila SAY lam kha pali ve local dokta ula chuan pa hom pe mala in kong chuak lo hian in thum atang khan lo ding ka mai ula in thum na khan kan lo kala kan lo sem mai ton chang ni chuan I lo in thla su bang ge I fa to kan nei da ti te ko kha om the ti ru ru ha kha pa zong boi na ro ni ko zong te kha in thum na lo tin cheu lo le